Beisei loh leh awihawm loh taka pawi khawihna an chhui chhuahna lam hrut teh ang. Kum sangkha zakua sawmkua khan Monica Juliet Bonilla chu a bo a, kum riat hnuah a nu chuan a hmu kir leh a. An hmuh chhuah dan erawh chu hnuchhuitute chet that vang lam a ni lova, inrem taka thil thlen palh vang liau liau a ni thung. America ah hian naupang ruk bo tih bawr vel a tam hle a, pawikhawihna te hi America's Most Wanted show ah an chhuah thin a. He TV show hi Washington State a cheng Point Roberts chuan a lo en fuh ve hlauh mai a. Hmeichhe naupang ruk bo chungchang an rawn chhuah a, chu hmeichhe naupang chu an thenawm vela a hmuh thin ni tlata hriatna a nei ta a. Thuneitute a hrilh zui ta a ni. Heng TV show te hi thubuai chhui chhuah theih loh chungchangah mipuiin eng emaw hriat an lo neih mial takin tia inhrilhna atan a tangkai hle. Roberts-a thuthlen pawh chu hnuchhuitu lamin an buaipui zui ta a. Mahse TV show-a naupang an ruk bo nena inkungkaihna nei miah lo, inruk bona dang chu an hai chhuak ta hlauh thung a. Robertson hmeichhe ruk bo nia a rin chu Monica-i zawk ka lo ni a, a bo atanga kum riat hnuah an hmu chhuak leh a ni. Monica hi kum nga mi a niin a pa Guillermo Bonilla chuan an chenna Burbank atangin kum 1982 ah khan a ru chhuak a. Los Angeles atangin Canada ramri hrul Washington State lamah a kalpui a. A pa hian hming dang vawiin a nu chu a thi tawh niin a hrilh thin a. Mahse, a nu hian kum riat chhung chu zawngin a fanu bo hi a ngaihven reng thung a. A bo atang hian vawi khat mah Christmas chu ka lawm leh tawh lo tiin a sawi nghe nghe. A fanu bo hnuah hian pasal dang neiin fapa a nei a, Monica-i aiin kum sarih-in a naupang zawk a ni. A nu hian a fanu chhuina atan hian detective rawih manah dollar sing hnih bawr vel lai mai chu a seng nghe nghe a, kum riat chhung chu a hmu zo lo thung. Thuneituten TV show-a hmeichhe naupang bo an um zui chu hmeichhe naupang bo tho a ni tih an chhui chianna atangin an hre ta tihna a ni a. Monica hi a nu hnenah pek kir niin a ru botu a pa chu thubuai siamsak a ni thung. Monica-i nu chuan tihpalh thilah an hmu chhuak a, mahse kei chuan tihpalh thil ni lovin Pathian ruat ni zawk turah ka ngai tiin a sawi a ni. Kum 1925 khan New York-ah Albert leh Ruth Snyder te nupa an awm a. A nupui Ruth hian bialpa Judd Gray-a a nei a. A pasal hi a iaiin thlauhthlak dan tur a dap tan ta a. Inthen chu a kawng hmang ber tur a nih laiin chu aia remchang chu awmin a hre tlat. A pasal chu a thih chuan sum siamna tan a hmang thei dawn. Ruth hian a pasal chu then lovin thih tir a, a hlawkna tel turin ruahmanna tenawm tak mai a siam ta tihna a ni. A pasal Albert-a a ngaih theih loh chhan pakhat chu Albert hian a nupui hual hlui Jesse Guischard-i thlalak chu an inah a tar lui deuh kher a. Ruth-i hnenah hian Jesse chu kum sawm chhunga a hmeichhe tawnah chuan a tha filawr ber ni tein a hrilh thin a ni awm e. Ruth hian a bialpa nupui nei tawh tho Jude Gray-a chu a pasal phiar ruknaah hian a duh vak lo chungin a kuai lut a, a pasal dah that dan tur chu an buaipui chho ta a ni. Ruth hian Albert chu man to tak maiin insurance policy a lei tir a, a insurance-ah chuan dollar singli leh sangriat, tunlai pawisa hlutna atanga chhutin dollar nuaih sarih vel tur chu tharum thaw zawnga chetna a a thi a nih chuan a nupui tan hian a hnutchhiah thei dawn a ni. Insurance an inleitir danah hian fel lo a awm a, insurance agent pakhat chu a hnuah man zui a ni nghe nghe. Insurance an tihfel hnuah chuan Albert-a thah chiah chu an hma bak ta a. Gray a sawi danin Ruth hian a pasal chu tum sarih vel tha tum a, mahse a hlawhchhamin Albert hi a dam chhuakin tha tumna chu a pumpelh zel a ni. Kum 1927 March ni 20 erawh Ruth leh Gray te hi an hlawhtling a, Albert hi hnim hlum hnim tirin a ka leh a hnar te an hup bet a, thawchhamin an thih tir a. Pawikhawihna chu inrawkna a rukru te an duh aia an chet natna ang deuhin an lantir a ni. Mahse hnuchhuitute chuan Ruth-i awmdan leh Thil thlen dan a sawi inang lo nuai mai chu an ringhlel tawh a, an bungraw bo nia a sawi te pawh an inah ngei hian hai chhuah theihin a awm a, a nupui hi an ringhlel, finfiahna erawh chu an nei thei lo thung. Alberta bungraw neih ho an hai atangin lehkha thawn pakhat an hai chhuak a, chutah chuan hming lam tawi JG tih chu a lo inziak a. Alberta nupui hual hlui Jesse Guischart-i hming lam tawi leh amah hriat rengna tura Alberta'n a kawl that a lo ni a. Ruth-i hnenah JG lampum hi i hria em an tih chuan a bialpa Jude Gray-a hming lam tawi nen a lo inang chiah mai a, a chi aiin a ham haih zo ta a ni. Hetah hian hnuchhuitute rinhlelna chu a zual sauh. Ruth-i chanchin an chhui atangin Bialpa Jude Gray-a a nei tih te an hre thei a. Hemi hma lam zawng hian Albert-a te nupa inkara Gray-a a tlak zeh dan hi an hre hauh lo a ni. Gray hi man zui a ni ta a, pawikhawihna a inhnam hnawih lo tiin tang mah se, a tanfung zawng zawng chu dawt a ni tih te an hai chhuah leh hnuah Ruth nen hian tualtha thu buai awrh tir an ni ta a ni. An pahnih hian rorelna inah pawikhawihtu zawkah hian an inpuh tawn a, thi tura tih an ni ve ve thung. Ruth hi kum 1928 ah khan tih hlum a ni a, hmeichhe zinga Sing Sing tan ina an tih hlum hmasak ber niin a hnu lawkah Gray pawh hi tih hlum a ni ve leh bawk. Alberta'n a nupui hual hlui hriat rengna atan a hming lam tawi inziahna lehkha thawn lo la kawl tha lo chu ni se, pawikhawitute hi an man chhuak kher lo mai thei a ni. Kum 1993 khan Texas-a Rollingwood khuaa hmeichhe naupang kum sawmmi chu pawngsuala thah a ni a. Pawikhawihtu hi man chhuah a ni lo va, rinhlelh chu nei mah se an thubuai chu a tawp deuh tlat, man tur a awm lo a ni. Hmeichhe naupang thi atanga kum khat ta liam a, Salt Lake City lama Texas-a thil thleng nena inzawmna nei hauh lo tualthahna dang a thleng leh ta. Tun tuma a tuartu chu Green Parrot Cafe-a an ei siam thin a ni a. Pawikhawihtu hi hriat a ni lo a ni. Hei vang hian a tira kan tarlan tawh America's Most Wanted TV show chuan thingpui dawra ei siamtu thihna chungchang hi an cover ta nghe nghe a. Chu a thihna episode a chhuah dawn zan chuan he thingpui dawra chawl hrang patrons te leh staff te chu dawrah hian an pungkhawm a. An ei siamtu hlui thihna chu an thlir thap a. A zawh hnuah staff ho chuan hna thawk zuiin TV thenkhatah sports channel te chu an chhuah a, dawra chawl thin te chuan an en zui ta a. TV pahnih velah erawh America's Most Wanted chu an la chhuah chhunzawm thung a ni. Chu TV show ah chuan Texas-a hmeichhe naupang kum sawmmi thana chungchang pawh kha an rawn cover tel a. Pawikhawihtu nia rinhlelh lem an zia chu an rawn tar chhuak a. Ei siamtu thi ta aia an lak mi thar nen an inang hle tih chu a entu ten an hre ta nghal. An ei siamtu thar chu hetiang lai hian choka lamah a la buai loh lo a ni. Pawikhawihtu a ni ngei ang tia a ruka an sawikhawm hnuah thingpui dawr manager chuan police a pun ta a, an rawn thleng lawk thei lo thung. Eisiamtu thar hi a hnathawh hun a zawh tawh vangin haw a tum tawh a, manager hian ei tur chhawp pahin an inchhawrna tur lehkha tihfel ngai eng eng emaw a la awm tiin police te rawn thlen thleng chu an inchelh thei a ni. An rawn thleng a, ei siamtu thar chu man a nei a. A chanchin an chhui chuan Texas lama pawikhawihtu chu a lo ni ta chiah reng a. Tualthana pakhatin Hmun danga tualthattu chu a rawn hai chhuak ta tihna te pawh a ni awm e. Hei hi chu tualthahna lam a ni chiah lo. Thailand-ah khian ramsa a sumdawnna a hluar hle a. Khualzinte chuan thlalak pui takah te pawh an lo nei thin a. Hetianga thlalak pui thei tura ramsa an chhawp chhuah hian thlalak pui man chu a neitute hian an lo bil ve zel thin a ni. Dan phal loh a ni a. Mahse heng ramsa a sumdawngte hian man loh dan tur an ngaihtuah ve ngar ngar thung a, dan kengkawhtute chuan an khawrh chhuak tak tak thei lo. Kum 2013 ah khan zaithiam Rihanna chuan Thailand hi a han tlawh a, thlalak pui thei tura samuang an rawn ken chhuah chu bazar-ah a hmu fu a, selfie-in a thla a lakpui ta a, milar tih takah Instagram lamah a thlalak chu a upload zui ta nghal a ni. Rihanna-i Instagram follower zingah hian Thailand police-a thawk te pawh an lo awm ve ngei a. A upload rual hian ramsa hmanga sumdawng hai chhuah tur an nei tih hriain Rihanna-in an rama hun a hman dan tur te leh a chet tlatna tur te chu an zir chiang ta a. A chet tlatna lai tur hi an hual zim hnuah Mi pahnih dan kala sumdawngte chu an va man ta a, Rihanna-i selfie chuan thuneitute a pui khawp mai. An mi mante hi pawisa an chawi tirin vaukhana nen an chhuah zui leh nghal thung a ni. Pawi khawihtu an man chhuah thei chhan chu hnuchhuitute thawrimna leh beidawng lova an thu buai chai lai an um zui thin vang te a ni tlangpui a. Mahse, an that chhiatna avangin Georgia tualtha thu buai chu an lo chhui chhuak hlauh tawh bawk. Kum 2011 June thla khan a ni a, Macon khua cheng Lauren Giddings hi chu chin hriat lovin a bo tih report an dawng a. Detective pahnih chu a inah hian an va kal zui ta nghal a ni. Lauren hi kum 27 a upa dan zir chhuak hlim hlawl a ni a. Bar exam hmachhawn tura inpuah cha lai mek niin a chhungte leh a thiante chuan nili chhung vel chu a chin an hre tawh lo va, lehkha zirin a inkhungah an ngai deuh mai. Mahse thiante ngaih tha lo chuan a in an va tlawh a, amah hmuh tur a awm lo vangin a chhungte an hrilh ta a, thuneitute chu an pun zui ta a ni. Kan detective pahnihte hian Lauren-i in bula lirthei dahna an lirthei chu hung ta mai lovin a bula bawlhhlawh bawm bulah an hung a, Lirthei dahna an pan peih loh hi an van neihna a ni ta chiah. Inchhungah lutin thisen chhuahna a awm em tih te an han en dik a. Bualinah chuan thisen luan tawhna an tihfai tawhna hnuhma chu an hmu chhuak ta a. Lauren chu thah ngei niin a lang a, a ruang hai chhuah a ngai ta a ni. A in leh chhe vel an dap chuan Bawlhhlawh bawmah Lauren-i ruang chu an hai chhuak a, detective te lirthei dahna bulah khan a ni. An vanneihna chu an lirthei hian bawlhhlawh paihtute chetna a dal a, bawlhhlawh bawm chu an thiar chhuak ve thei ta lo va. Hnuchhuitute hi that che lo ni se chu Lauren-i ruang chu bawlhhlawh paihna hmunah an lo thiar hman daih tawh dawn tihna a ni. Pawikhawihna chu a ruang an theh thang dan atangin a bul hnai vai ami te emaw amah hrechiangtu a nih hmel ta viau mai. Laureni bula cheng te chu thu an zawt kual ta a, a college kalpui leh a thenawmpa Stephen McDaniel chuan Laureni in chabi chu a nei tih te an hrechhuak a. Hepa hian TV interview-ah ruang hmuh chhuah ni chu awihawm loh deuh maiin mak a lo tih hmel tawh a, detective te hian an ringhlel sa hrim hrim. Stefan hian Lauren-i inah chuan pawihai la a tum hni vel a luh tawh thu a sawi a, a bona leh thihna erawh a tel lo niin a sawi bawk. Detective te chuan in leh chhe vel chu an dap zui ta zel a, insukna pindanah thirara leh puan thisen kai te an hmu chhuak a, endik tura an thawn chuan Lauren-i thisen ngei a ni tih te an finfiah thei a. Stefan-a pindan an dap chuan thirara thlakna tur leh Lauren-i kekawr te an hai chhuak a. Lemchan thiam lo tak Stefan-a chu tualtha thubuai leh hursualna lama thubuai 20 chuang a nawrhtir zui ta a ni. A hnua a inpuan leh danin Lauren hi rei tak chhung chu pawngsual tumin a lo enthla tawh thin a. A inah pawh a lut ru zeuh zeuh a ni awm e. Lauren hian a ina thil thenkhat chu a awm loh hlanin a lo insawn thin tih te a thiante a hrilh thin a. A ina luh ruk tum tu emaw awma a hriat thu te leh chen zui reng a ngam lo tih te chu a bialpa a lo hrilh tawh bawk a ni. Mahse chet hmain Stefan hian a chet khalh ta a lo ni a. Zing darli leh chanve velah a inah hian lutin pawngsual a va tum a. An inchai buainaah Lauren hi a thi hman a. A taksa chu thirara hmanga chandarin bawlhhlawh bawmah a dah a. Pakhatah a vaiin a chhung tihna erawh chu a ni lo va. A kawng bawr vel a paihna chu detective te that chhiatna zarah hai chhuah a ni thei ta a ni. Ekin in block avangin Friends-ah tualthattu chu man chhuah a lo ni tawh bawk. Kum 2019 January thla khan Isior khuaah hian he pawi khawihtu a hming an puan zar loh hian ruihhlo leina tur pawisa chu a thianpa a dil a, a pek phal loh hnuah a that zui ta a. A taksa chu chandarin ekinah a paih ta a ni. A ti fuh ta vak lo. Ekin chu a thil paih hian a hnawh ta a, an inpum mai chuan an hmang zui hlei thei ta lo a ni. A mitha ruang a paih hnuah hian a inhnuaia lu mehna dawr chuan ekin an hmang thei ta lo va, a siamtu tur an ko zui ta nghal. Ekin siamtute hian a hnawhtu an va hai chhuah chuan mihring taksa bung a lo ni reng mai a, Police lamah thubuai theh lutin an zirchianna atangin mi pakhat taksa bung vek a ni tih te an hmu chhuak a. Thuneitu lam hian lumehna dawr chung chu dapin bang leh puanzar tihbawr vela thisen kai te, chhuara thluak leh thin dah that te chu pindan pakhat atangin an hmu chhuak ta a. Cctv footage atangin pawikhawihtu leh a tuartu chu an hre thei nghal bawk a ni. Pawikhawihtu hi man zui a nei a, rilru lama chiang vak lo niin damdawi inah te pawh a lo lut fo tawh thin a. Ruihhlo a khawih tel bawk nen a pawisa mamawh chu hetiang hian a che ta mai niin thuneitute chuan an sawi a ni.